Awle hei tlangval auto lam tukin chu thil pek lawmawm deuh mai a dawng a chu chu eh kan han buaipui dawn a e kha ih an ṭam arin an lo khawi a ni maw eh tukin zing chu eh ṭhianpa thil dawn hi eh kan han buaipui anga kan han ti fel anga khawi hming nge tui chawi a. Salam tuikhur. Maw? Salam tuikhur. Salam tuikhur maw? Kha kha an ṭam tui pe dawn mi? Ani hi mi taima lutuk an zing kar atangin ti hian an ṭam tui a pe a. Heu! A va pe hneh dawn chur chur mai ve tiraw? A chung atangin a laih thla a luang thla vek dawn mi ti hian. Aw khu. A vaiin a pe thla vek nghal a ni. A tha. Tu in zingah khan maw nizanah khan enteh pheikhawk kha maw nangma ta tur kha min min rawn pe maw ka hre lo a mah kha khitah champhai a niang ka ring aw han lam lawk ang aw khitah dawrah kal ang aw dawrah te tawh maw aw dawrah kal ang aw dawrah kan la ang nangma ta tur aw aw pheikhawk pe tawh Aw pheikhawk pe tawh kan kal ang. Aw tunah hian inchhungah kan lut dawn a, hei hi a in a ni a, umm ani hi mi hlim thei tak a ni a engtik lai pawh a nui reng mai, mi hlim lutuk mai a ni a, a bulah hian kei pawh hian awm nuam ka ti thin a. E khai kawsak ila rel nang e, chaw la chhum lo mi? Sum sa awm. Maw? Saw sum tawh lo awm. Khawi maw? Hei, hei awm. E ni maw, eng ei hmeh dawn? Hmet na ra hei, bai bin. Khawi maw? Hei. Bai bing a. Bin. Bin maw, kha kha nia, i hmeh dawn a. A dang nge hmeh dawn? A dang hmarcha rawt nu mai. Hmarcha rawt maw? E hei, ani hi mahnia khawsa a nia. Morsa road. Ama tawkah khawvel hi nuam a ti ve em em mai ni. Tu dang a ngai bik lo. Tihian hlim takin a awm a. A hlim em em ringawt mai ni. Kha hai thawmhnaw bawm a lo. E khai thei maw kan en chin. Thawmhnaw tam em? Awm lo kelem. Awm lo a. Tam bawk lo kelem. E ni kha a that hlawm kha tiraw aw a nih khitah dawrah chuan kal ang aw dawrah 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 kan kal ang a tuin zingah thil pek hlu tak mai a dawng a chu chu ka han tihpui dawn a ni aw hei a inthlak ve thlap dawn a ni dawrah chuan a vawt em vawt lo vawt lo maw kal ang aw Dawrah kal ang aw. Kal ang kal ang. Kal ang aw. Awle tunah hian a pheikhawk lei turin dawrah kan kal tawh dawn a ni. Pheikhawk lai dawn pheikhawk pheikhawk lai dawn pheikhawk pheikhawk lai dawn pheikhawk Tah hian ka en pui dawn tawh a ni hemi dawrah hian ka en pui anga a duh ang zawng awm lo chuan chhingchhip a mi kan chang eu va tam loh hmel ve pheikhawk lampang te rawh en phawt ang aw a duh ang zawng a awm loh chuan hei hi heng ho hi phun chhin teh heng ho hi a va tlem ve ka pahming hei pheikhawk vel hi enge awmzia aw kha kha bun tawk ang a aw en chhin rawh aw bun chhin ang a A pakhat khi lian deuh lo maw? Tunah hian hei pheikhawk kai an chhin dawn a. A duh ang zawng tak pheikhawk kan lei dawn a ni. Heta awm lo pawn hmun dangah kan chang. A va tawk hmel ve. A tawk em? A tawk em? A tawk deuh. A tawt a ti deuh ni maw? Pakhat hi aw dang kan en leng a hei pheikhawk a lo tlem lutuk a tu in zing kal leh pawi hle mai min lo hrethiam ula awm ni awm lo nia. Awm lo. Ai maw pheikhawk hi rubber ah hian a awm ang a. A rubber kha chu a duh ka ring chiah lo a. Rubber khi duh em? Rubber chu bun duh ka ring lo a, hmun dang ami midang hi helai hnai hian zuar ang em? Khutah a hmun te na ami? Khang kha eng zah man nge ka pahming hrim hrim in tuna i ken ang kha? Zanga hei kaw ruk. Zanga maw? Aw. Kaw kaw nga chu zali sam ngai na pek ni maw? Aw. Heng hi kaw ruk an nia zanga ngai. Bun tawk si lo tiraw? Hmun dangah kal leh ngaw? Hmun dangah kan en leh dawn a ni. Aw, tunah hian a chawhmeh tur tel te eng eng emaw kan lei dawn a ni. Le, ka kawlh le. Le, tel. Hei tel, hei ang zaman nge? Za sawmli. Za sawmli. Chawhmeh dang kan la lei dawn a ni tiraw? Bazar zel dawn a ni. Hale. Hale, hei. Ka pahming. Ka pahming. Mi lo kir rawh le. Aw, Sunday ah Tel a lo nei lo a, Sunday ah chuan hmui takin thil a kang thei ve dawn a ni. Maw? A hei chu puk chi loh. Khut ka ta ni lo tlat. Aw hei chu auto la ta nia ka bazar pui mai mai a puk thei a ni lo ni. Hei keng rawh ka pa keng rawh aw chuan dawrah chawhmeh kan lei leh dawn a ni chawhmeh lam chu nei vak lo ni maw nei vak lo e tu in zir chu dal leh dekam sa bak ka nei lo dal i duh em aw eng nge i duh Ai a dang hei hian lei leh ngai hei hian lei leh ngei ngei ngai a dang a ngai lo eng nge duan ang maw a dang a ngai lo ai chawhmeh lei a ngai lo a nia pawisa hian lei mai dawn mi anu mai i duh zawk ami aw chawhmeh pakhat tal lei la sangha tin a ngai lo Maw? Ngai lo. Ai pakhat tal ei la. Tok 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 tok. Ah hei mi pek ania hei chu maw nangma ta ania maw. I hman ngei ngei ngai. Tlawm ngai mah ta che. Alugara adang ka lang. Oh. Dawr dangah kan lut leh ang. Chawhmeh kan lei leh dawn ani. Oh, va en ang aw. I dawrah chuan Ka lo le. I inthlahrung thei lutuk a tha lo. Hei chu i ta vek tawh a nia. Alu awm lo ni maw? So alu awm. Aw, a chawhmeh duh tak mai ka lo hre fuh lo zawk a. Alu buk tir dawn mi. Kg khat buk. Kg khat buk rawh le. Engzah man nge kg khat? Maw? Aw. Alu kg khat buk anga Sunday ah tui takin. Enge eng lam nge i chang khan i sawi deuh nual nual khan ka hria. Nia hei amah duhsak tute atangin thil pek a dawng a nih hi. E a va ropui ve. Tukin zingah ka rawn tihpui zawk a nih hi. Lawmawm khawp mai. Alu kg khat kan lei dawn a. Inah pawisa kawl sai nei em? Inah pawisa nei em? Nei lo, nei lo. Nei lo maw? Ani chuan hei chu maw? I in ve nan hei hi chu i la kawl thei nih chu. Kan chawhmeh leina banga kha nangman in lei i nakinah i mamawh lei nan maw? Kuhva te maw eng emaw i duh duh lei nan chawhmeh pawh lei nan i hmang leh thei tih dan nih chu. Kha kha tha rawh le. Aw buhfai i nei em? Buhfai i nei em? Buhfai ka lem awm. Buhfai ka nei vak lo a. Aw buhfai lei nan. Kan hmang leh ang aw kha kha aw. E a va tha dawn em. Kha hei khai leh rawh le. Aw le. Aw ka lawm e. Aw ka lawm e. Aw aw aw. Aw tunah hian kan bazar zo ta a. Kan haw tha dawn a ni. I lawm em? Aw lawm. Kha chawhmeh te. Chawhmeh te. Dal aw alu tel tih te i nei a tichuan pawisa la chuang a kha khan buhfai te i lei anga eh i lawm tak zet zet em aw aw lawm lutuk lawm lutuk ka lawm tak zet zet e han ti teh le aw lawm zet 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 e aw a ai ringin ka lawm tak zet zet e ti rawh le aw lawm sak sak e e khai khat in a dik lo ka lawm ka lawm tuk ka lawm tak zet zet e ti tur ti tur ka lawm sak sak zet e vai khat leh chiah ka lawm tak zet zet e ti rawh le ka lawm zat zat le se tunah thingpui kan in lawk dawn a ni E kan pahnihin helai kan chhunga enge ei turin daih le changin kan ve ha aw tah hian kan thu dun dawn a ni thingpui kan in lawk dawn kan bazar ha lutuk a tiraw lei tur a lo awm mang bawk si lo a duangin thil a awm tha lo lutuk a thingtlang kan la ni vang hian duang zawng zawng lam tur awm hei lawm khawp nui reng ta mai aw tel te nei ta tukinah chuan. Keini unau hi kan hlim thin khawp mai. Thingpui tunah hian kan in dawn. Umm hei a duh ber mai chhang khan rawn chhawp sak a. Char tin a ni hei char tin. Aw ei teuh ang aw. A dang pawh kan lam belh zel dawn a ni. In rawh le. Hei rawh aw. Tukin zingah thil pek hlu tak mai kan sawi tak ang khan a dawng a. Hetiang anga mi duhsakna, mi khawngaihna a dawng hi ka lawmpui khawp mai a. Tikhan pheikhawk lei lovin chawhmeh alu hi kan lei a chuan tel kan lei bawk a amah hi min thlahrung chi ni vang hian a tawk e tawk e ti tlat zel a thil pek han dawn ruih ruih hi a duh lo lam ni lovin a inthlahrung thin a chuvang chuan tukin zingah pawh hianin chawhmeh dang te pawh han leisak kan duh viau mahse kan thei ta lo a a pawisa in Eh ka pe ta a ni tikhan eh pawisa lo nei miah lo a kha eh dam mawh hritlan eng emaw han tawk palh sela in ve nan leh ama duhzawng lei ve nan umm a hmang dawn a ni aw bye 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 aw ka lawm e ka lawm e umm kan lawm tak zet zet e lawm zet zet e aw.